Thutiam fa Isaka Pathianin Abraham nena chitha tam tak pe ka tiama voi khat mai soila voin voi tam tak atiam non ani chu Thutiam chu alo thlen theina tur in lalpan ala pek tur rama pem angaya Abraham chuan thu oi takin an khwa apa in le achu te kalsanin achuaka kanan ram a thleng ta a ma se kanan ram an thlen nu a po an beise angin thil akal tlong bik lo hle tram awang in ai gupta rama an no pa in an pema kanan rama apok an kir le a kumtam aliama Abraham tanu pa la chutaran lo ni to a pathian chuan dot asoi donem ni le don love pathian chu engkim ti thei ani awangin pitar po naw apai tir thei ti lan tir adu ani foi khachu Abraham ne ana pathian aro in lar le a fapa ape ngei tur thu te ama le atha te chuan pathian mi ani chinchia nan set tan nge angai thu te aron trela chuni chu an chung ko tan nilom om tak ani rualin thilwan doi thlak tak an to ni ani ta hlau mai chu tian hlim mup lai chuan Ismael chuan a naw chu lo in fiam pui ve a alo chai vel lai chu Isaka nu chuan alo thli reng chu ni in boy nu fapa in lo tu tur fapa a chai vel dan chuan saringai ati thalova Ismael chunga chuan alung oi ta hau lo mai le afapa Isaka chu ro tu tur ani thu pathian in thil thin ma se fa u jok chan chang Ismael om chung chuan saringai angam chuang lo Ismael la chu uluk tak en kolani awang in na pangfel tak ani a achevel reng rek afel thar mai box si chu wang in aboy inu hagari le afapa Ismael chun thot chuak dai tur in apasal chu angen ta ani Abraham tan chuan ama fapa ve tho no chu chu har ngotang ma se Thutiam fa Isaka din mun ti der thong thei midang lo om ve chu pathian remati lo awang in anupui tu soizong zong chun nia lawati lo tling tur in asila Abraham chu re tak chungin afapa Ismael le anu hagari chu thiam tam tak omna mun bir seba thalera atir bauta a Isaka din mun chu boy thei tu an om talo bithing nuna hian har satna le boina pum perfect thei anilo pakhat ching fel ma ela adang lo thleng le thin Abraham te chung ko po ro lo chung chang a boina tur an nei to lo awang in an lim ve don tran chawa an lo thon ai lo om zok alo thleng le ta hlau mai pathianin Abraham chu aron bele ta nidanga aron bia kha chuan mal somna an don tur ron thil thin kha ni a tuna chuan pek bet lam ne lavin ifapa nei chun I mangai tak Isaka nge kha hruaila moriara ma chuan kalla chuta chuan ka hril tur tetlang pakata chuan halral thil hlana hlan ro ti ani ta dai mai afapa pakhat zok Ismael alo no chuak to si a Isaka hanchan le chu hu phur om to don te lul nen Abraham chu pathian thu oi ani awang in pathian in titura ti chu nial boy atum lo pathian le ama ring tu inkara hian midang anin rol chuan harsan a thleng thina Abraham le pathian inkara po sari ain rol lasat awang in harsan na tam tak an tok ani chu wang in Abraham chuan anne na pathian thu pek ti hlo cham thei tu ma anu pui tak ngial po ron boy atum to lo anu pui chu ron ngat sela chuan pathian thu oi a har le zual ngutang achan chu an fapa Isaka awanga an chung kwa thil hriam tak tak lo thleng te kha an soi chuak anga Isaka le zel chan chu an zuam lo topang ma se Abraham chuan ngo rangin sabeng tung abuat sai mol mola halral thil hlana tan thing a ek boka sialo pani hruain Isaka nen chuan lalpan athil mun chu panin an chuak ta ani ni thum lai an kal nu chuan lalpan athil tlang chu hlataka an muta a midang tan chuan chu mun thlen hla chu anga hlelom viau po ani mai theya Abraham tan ero chuan chu mun athil thleng tur chu hriat lok vek awang in adu aya ma in an thleng nge yang July mun an thlen chuan Abraham chuan a chhelo pani hne ana chuan heta sabeng tung nen hian lo om ro u kele no pang hi so ta song kan vakalanga tin pathian kan va bia anga in hne na kan lo kir le ang ti in asila an pa fa chau chuan tlang lam panin an kal dun ta nak maya
Isaka chuan ama halum na tur ani ti themia lavin phu takin thing tel apu a apa ero chuan afa pachunga thi na thlen tu tur ani ti thereng chungin meile chemte akeng thung Isaka chuan anin thoi dan tur chu a hrethiam thei hau lo mai nidanga chuan in thoi na tur beram an keng tel thina tuna ero chuan thing meile chemte chau an keng si apa ne na chuan kapa ente meile thing chu a oma nima asela haral thil hlan tur beram do chu khoya nge om atita phong maya chu zona in abrama thinlung aden na dan tur chu sei cho thiam chi anelo afa pa chuan athu ponga zot mai ani na a cha na thesa apa thinlung atek zok nge yang aril ru chuan boya nangma hi in thoina tur chu ini asin ati mai thei ani ma se ozaidam takin kafapa pathianin amata na haral thilhan tur beram no chu angai to chop mayang chu ti in a chang thei ani ti chuan an kaldun zela tlang chuan thlengta ani tlang an thlen nu chuan abrama chuan haral thilhan na tur mai chiam asiam mola Isaka po hian mai cham siam te haral thilhan dan te chu voi tam tak alo mu to awang in alo om mai bikin arin omlo atula pia nga apa chu alo pui anga phu takin alo cheve so nge yang mai cham an siam zawa achunga thing an chepa me hal mai thei tur in an pe felta khoya nge beram no chu ta le apa chuan Isaka chu aman beta anung khira mai cham chunga chuan amutta heti lai hian Isaka chu tlei rol ani ve to a thi tha in tang sela apa putar pui to tan chuan a boi thlak hle ang ma se Isaka chu nau pang thoi thei tak ani awang in apa in a phuar be lai po in atal boi hau lo nia Abraham chuan afapa ti hlumna turin chemte ala a chunglam ron in rol thuai lo sela chuan avit hlum nge yang Abraham chuan anei hluber po alan phal ti athiat awang in pathian chuan awan tir ko chu man mo takina tira van atangin Abraham chu azuk awa Abraham naupang chunga khan ikut thlak su la aba kha engtin ma tisu ifapa enei chun takpo mi ipek uilo awang in pathian iti ti tuna kareta ani aron ti a an pa fa chuan an lom dun ngotang le apa chuan afapa ve hlum to mai tur a phuar be mai cham chunga amut tir chu akai thowanga a phuar na chu chem te chuan a pir chat thot anga lom takin anin kwa ngoi nge yang chu tinga an boi mek lai chuan an bulloka chuan thil engemori phat thom hi an thria a an hoi pheinak chuan beram pa aki thing thoka tang lo tal cha thian mutamaya apa chuan beram chu avamana chu ngei chu afapa aya haral thil hlan tan alan ta ani beram pa an lan na mun minga chuan jehowa ji re an vo a chu lolpa tlanga ngai to ani ang chu tina ani song an ti zo nu a chuan an hne na lalpa wan tir ko ron in larin apa chu aron bia a pathian tan afapa nei chun apek phal awang in mal chona tam tak apedon ti aron trila ti chuan an pa fa chuan thial ho tlangwal te umna lama chuan an kir le a hlim takin an hota ani Isaka chu alo thang lian zela tlangwal mel thatak alo ni ta a fa pamal ma ni se nu le pa te thu oi tak ani a anu pui tur po aman zong lovin anu le pa ten anjun sak chulom takin anei mai ani zong awang chuan mal somna tam tak dongin lim takin an omta ani atop ta